infiamna a poisa in tha phi hun rei taka tangin kan lo ching to thina inbumna omtowa chuan tun hnaya India ramatanga Russia in poisa thap tu te anbumna hi a hlo tling ber ome suman lak sak nuale tinani lovin oyom lo viau ma se anin bum thei tho tina zo kane India rama hian sakorin tlan siak na ti lova chuan poisa thap hi phalani lowa ma se cricket angat phei chuan arukin India ram aya war anom lo thung ramdanga chuan chakjok tura anin thap mai threina India rama thung chuan batsman in runs chutiza chu asia mangti te over chutiza chu adam thlen chuan ti te bowler in run chutiza chu apek chuan ti te thlengin in thap na ankal pui thrina South Africa captain hlui Hansi Kronia po he in thap na wang hian alo tal boy rep to nge ani kha India rama chuan cricket hi sa khopa khata tlinge ti hial turin alarin vai ho hian ana chila Indian Premier League chu cricket tinel na a khovela sum tamna berle player thate fuan khom na ni he in ti siak na hian poisa in thap na anasat dan tur chu kan hrethiam mai ome India ram chunga chau ani lowa khovel ram rang atangin poisa thap na tan an hmanga chungzinga chuan Russia po antel vea Russia tanga poisa thap tu te hian vai vom kha an tuipui lem lowa a poisa thap lai ro chu nuam antiviau thung IPL hmanga Russia tanga poisa thap tu te hian in khel anen mumal lovin IPL chanchin chu an ngai ven tak loti mi pakhat efimo fachuan ahria chuai chuan batsman in over khata 6 run avochua kem ti te over kalmeka an vom hlum do anem ti te chu in thap na ta na an hmana wangin an tuipui dai jok ti hrein chu inbum na tan a man thei don khop mai ti ngai dan aneita a kumsa ni som ni pahnia chu inbum na chu akal puya a hlotlin dan chu oyom lo tak kane anuwa Gujarata Mesana police te chui chuale danin he inbum na a abul tumtu berchu Russian mi Efimova aneya hepa hian Pakistan mi Asif Mohammed le India mi Asok Chowdhury te chu thurwal puya asoma inbum na kalpui tu le ruahman na zong duang tu chu Efimova aneya IPL chungchang hrechiang haulovin khovela inel na sang berte zinga mi ania wangin Russian ho chuan in thap na tan an hmanga in thap na mun siamin IPL chu andu du dana an her koi thein siam theini se in thap na an siam atang hian a hlok thei hle don ti Efimova chuan a hrethiama in thap na a benkarang deuh an ni don tinania in khel zong an thunun theidona wangin poisa thap tu te chu andu phot chuan anei kot vek theidon tinani Efimova hian asifale asoka te chu ti tur asiam saka IPL lo huai hotula internet kaltlangin inron live don nia tiani poisa thap tu te hankuak lo dan chu IPL lem hi IPL tak azo vek to hnu thathuma an khel trana poisa an la thap ve ngat thowa India police ten man lo phaise chuan final an thleng hnai to a an man la hian quarter final an lo khel man to ne poisa thap du ma se anin thap na an thriat chian lo na chu rem changa mangin Asif le Asok te chuan Gujarata Indian Premier League lem chu an boipui tranta a an mamo masa chu IPL team jersey ania company te kut chuak pa ngai man to taka leilovin tual cher jersey dora anordara cricket khelna man ruwa bet glove le wicket ti velte chu an ngai to felle IPL chu stadium lian taka mipui tam tak mit muwa an khel thrina stadium man mana hian poisa an seng nuala ni chuan an hlok don lo
chuai chuan kongsira mun online cricket an khel thin na chu an chei ballin pitch atan carpet an pha chopa camera panga velan hunga camera chuan entumi puilam a hall kwal tur anilawa in khel chu an focus deuh top tur ania stadium lian taka nge kongsira mai an khel ti chu a hria thei don lo mase stadium a chuan mipuian omani chuan an bengcheng hle tur ania an live broadcast apo mipui thom chu a hria tur ani hei hi chu thil harsa ni hran pa lo hripui leng awangin stadium an khara in khel an kalpui lain mipui thom chu siam chop alo ni to thrina an langdon po ni hleilo stadium chu mipui thomin kan ti khat ve mai don nia antia speaker lian channel nol ron choi chuakin internet atangin in khel en tu mipui thom an download ta ring takin an play ta in khel mun ma chu an pe felta internet a ti chuak tur hian live score an tar ve ngai dona laptop a live score tar na tur an siam chopa an live na chuan an beltel le chia boka tuna chuan an mani lama ti fel ngai tur zong zong chu an ti fel thokhatta in khel tur chuan player ero an lama mo cheu IPL player te chu cheng vai bel chetel mante ania team khatin player lilam na hian suman seng hnem thei hle in thap na tur ania wangin chung player te chu an mamo lawa an leingam heklo cricket academy chuak te po man atrul heklo boka inbumna boipui tu te chuan India rama cricket alara Russian ho bumna tur tok vel chu tu poin an thia mangchu tin player an zong khoma lo nei tu te nitina in hlo fatrin te reksapu te thlengin aniang chu eizonna ta na cricket khel ngai mi lo le talent an nei em ti po hriat lo te chu an ruaya game khata cheng zali vel an hlo tir thin he IPL le ma hian cricket khel thiam le talent nei ti vel kha atrul ran lem lo bokane players te chu jersey hain khelmol chunga chuan umpire te nen an luta anin khel chu live in internet kaltlanga pek chua ania internet atanga lo en tu tan chuan mipui thompo athakher mai mase IPL en thang te tan chuan a video quality te anin khelna mun ma tang tele an player te zailo dana tang ringot po chuan rin hlel tur ania chu mai ba ka chuan IPL chu an khel zo to a anga event tan chuan alemani ti hairual anilo an team ming te chu Chennai Super Kings aya Chennai Fighters ti te Gandhinagar Challengers ti te anita deu heti chung hian Russia a verkhua te Voronezh le Moscow a in thapna ngai na tak mol pui chuan poisa an thap ve tho telegram mangin poisa thap na chu kalpui thrin ania umpire te chuan walkie talkie an kenga in khel kalpui dan tur chu telegrama in thap dana zirin an chang chop ta thrina entirnan batsman in he over a hian 4 runs a hlap chua kang tiin in thap na chu kalpui ta se poisa thapan tama benkarin hlok na tel hnem don chuan 4 runs chu an hlap chua tir mai thrina batsman chu anvom hlumangai chuan anvom hlum tir mai thrin umpire te chuan walkie talkie a an thu don dan zirzelin in khel chu an kai hruaya in khel nilovin lemchan anita zok tinani chu life alowen tu te chuan nim trolo na field ta carpet an pha in khel chu an thlir ve kar ta ome ball an wak chuan camera hernga mani lo wangin an hnuaya scoreline atangin runs an wak chhuwa za chu an lowen mai thrina umpire te an phurin an pharnal thei viau ti lova chuan in khel chu anung lo ve khop mai player te chuan champion lo an hlau vak lo ni te poina lang ati hmunom tu tur pakhat chu cricket commentator lar harsa boklea ania
a o hre thang chuan commentator atan an hmanga ni mo ti mai turani ma se ni lo a o ang thei deuh tur chu bum tu te chuan commentator atan an ruaya heti lai hian in khelen tu tam bere ro chuan a saunom lovin anen ve thunga in thapna a saunom kher angai lem lo over zo nuwa vur bom nen mi pakhat aron tlan luta player te chu tuiron in tir thina hetiang hian IPL lem hi quarter final thleng an khela India inbumna boipui tu te hian match khata cheng singli atanga cheng singa vel thleng te an hlo thina complain alu nuwa police te beng a thleng ta ne he inbumna hi Gujarata Molipura bultranania efimov hian Russia trin thlariat kalta India rama ronkirle soef dafda kaltlangin asif le asok te hi achhar ti hriatania Molipur an thanchan hi rin hlel an kailo na tura an ti ni ring hlel anom chuan an ti setan la a mundanga anin son le mai thin bungruan nga lawa IPL khelna son ti mai mai te chu ne so tak kan ne thunei tu te benga thlen nu hian a chui chiang turin ti manin dina Gujaratami anman chua ba ka hian T20 cricket tournament lem chu a omnual tian hai chuaka miruta game som nivel an khel man ti te Uttar Pradesh mundanga te Pune le Jalandhara te po khel niin chung te chu chui chian me kalane mun thlen khata chuan in khel hi IPL anga lantir lovin India cricket tournament ngai hlute mem tho century hitter T20 ani ye ten tia IPL anga an lantir nen hian ai nang deuh reng in khel hi YouTube le mobile app kaltlangin an live trina an in khelna venga mi te ngei poin in ti siak na om tin thria thau lo kha Russia chuan tournament puilu tuk tak mai ani tawa in thapna tan an lo hmangna safu thunga he inbumna hian police te chuan an thria theichina Russian pahni Indian le Pakistani mi pali vel chu anin nam noi niin an soyane